le ngai thatu te chi bai le ve kule kadam thathe lawa wangin thon thu karon da khat em maya min sha thiam na ka ngen mol chewani tuna po hian ka o chaw em a ngai thla ka lo shom dewani po in min lo she thiam sham turin ka ngen bok chewani tun chuma chuan thon thu ngai nom le zirtir na nei thatak mai ka lo chiar dona ngun de win in lo ngai thla cheu don nia ni khat chu nula mel thatak mai ba dui chu apatar to tak mai dam lo tan dam doi jong turin akal chuaka ram hnuaya akal lai chuan thingkunga theira te chu lovin ai te a chuan adalu zela nim hna a hrisel tura rin te chu azong pa zel bokani chutia akal zel lai chuan bitar pakhat alam panam wang changa local chu atoka chu bitar chuan chanpuya ngai ani ringin awa panhnaya anne na chuan chanpuya ngai le ngai lo chu azotani Peter chuan nula fel tak badui chu ahan enchianga kalome nula katiang hol lai kati chepal hlo maya kakal chak thei talawani ti in anhe na chuan na soya badui chuan an bulvel chu ahan enkwal thuaka an hnung lama lung mun lama chuan tlan phein thing khau thatak tianga ta na tha em tur chu achara lungmam la ya chuan ta chiamin tiang hol thataka achiam chuak tani ti chuan atiang lak chu Peter hena chuan a pe a heile kapi tuna chuan tiang i nei ta boka itan kala ol samsot ka be seye him takin ikal zel don nia atia Peter chuan kata nei thil ti te ka hmu hian karil ru khoi hle mai nula mi thatak ini don hi ma se ke I hmel hriat po ni lo tan hian engtin nge hetiang thil hi iti thei jok engwanga ti ngei ni ti in badui chu azota badui chuan kapa po tar to in adam lo ve thowa chu wangin mi tu po dam lo emo tar to ta ka hmu chuan chanpui zel hi kati tura ka ngai ani ti in alo changa badui thu chei chuan Peter ril ru chu a hne hle a akor ba hnuai tang chuan magic bomb again chu a han phor chuaka ma che chu milai tak chuan sumdong ho se tak hian chulai hmun chu alo thleng ve chi a badui ten an hmu ve man ma chuan thingkung phena biru in an thu chei chu alo ngai thlaru ta ni Peter chuan badui hne na chuan he magic bomb ti takte hi la ro le nula chuan ipa hne na hon la na ti dam na na imamu apiang chu magic bomb atang hian ila chuak zel thei don ani ti in ashila badui chuan ma se kapi nangpo in imamo ve tho om sia min pek phalawang hi chuan kalom khop mai ma se itani angin koljok ta che ti in alo chang le a Peter chuan kamamo ber tiang hol tur min petolum thil dang kamamo to love tuna chuan he magic bomb hilala amamo tu hne na chau achunga thil om hi ipeve don nia chu thengil mi aswang che ani lo chuan magic bomb hi mantlak lo ani mai don ani ti in badui chu ashil le tani abiruk na hmuna tang chuan an thu soi chu sumdong haucha chuan alo she ve veka magic bomb atia lo awan thadon em nei sakdan ka ngai to adon ani to takin ka shalanga kalau hausa zwal don ti na ni chu ti in angai tua aphurin ahlim hle ani ti chuan badui chuan Peterina pek magic bomb chula in ahan honga achunga chuan tui omna botol te changthop le khokher tam tak chu alo oma Peter chu akal bo hnu chuan badui po chu anin lampanin aho ve tani aho konga chuan sumdong duam le phakar tak chuan alo chang reng mai alo ni a badui ma chuan juang chuakin a magic bomb chu leya du thu ashil tani sumdong chuan thiam takin badui chu a handon kwal vela min leitir ngei turani nula poisa tam tak ka pedon chelum poisa tam tak nen chuan idu apiang iti theidona chin atia badui chuan nilove amamo tak nena chau lo chuan he bom hi ka pe thei lawani min she thiam mai ro ni man nuam le ti in
zum dong duam tak chu akal san ta ni ti chuan anin lampan chuan badui chu akal zela hun enge mo chen hnuah chuan kel ril cham em chu ama a chuan alo langa chu kel chuan eya hmumu mal lawani ti hria tak mai hian a cher hle a badui chuan a khongai le ta a changken chu a pe a eita che kel du omte he bom hi magic bom ani a achung hi bottle phai thelo ang mai ani hi chang hi idu tokin I ei theyang ati a kelril tram tak chuan tuiti em in chang chu a ei hlop mai ani ti chuan badui chu akal chhun chom le ta a tun chuma hi chuan narial thingkung ro lek to chu a mule thunga a khongai le ta em a o thingkung lain na tom takin I hi mole tuin nge tui hal takin kalsan che nangma chang hian mi ten chocolate tui tak an siam chuak thina tuna chuan tui hmu lo awangin ilo ro zota ni hi ati a chu thingkung khoro le ria tak mai chu magic bomb tui chuan azuk leya thingkung chuan alo hi bluta chu badui chuan mu nom ti takin alo thlira ole ti kha chuan ilo vul thar le wat mayang ti in aphun mola akal chhun zom le ta ni ma se akal rei tu em awang chuan a chawta a chol jok tumin thingkung hnuaya a han thu a chumilai tak chuan a hma po a alo hmu to zum dong du am deuh mai kha ani na thupin badui hma a chuan alo kal le ta a badui hma a chuan dingin intifel tak mai hian a beta a chibai le nula ke hi lal inveng tu sipai rin om tak ani angin min ring theyang I hmela tang khan I chaw hle ti ka sia a I du pho chuan I thlen na tur hmun thlengin he sakura hian I lo chuang ve theyang ati a badui chuan ole kawan lom don ve thil ro pui takani chu karila chamin ka chaw to tak zetani ti in alo changa zum dong chuan ole lo chuang ta che ma se itum rami thlen huna chuan kha magic bomb kha kalo manatan min petura ni ang atita a chuta chia chuan badui chuan thil omzia a she thiama nang hi lal inveng tui ni mi alo mai kha zum dong khai ni ti ka sia ni idu ang chuan ka ti sak ngai lawang che ni man nuam le ti pa in akal san le ta dai mai ani ram hnuaya chuan badui chu achak thei ang berin akal le zela ajila cham to em awangin magic bomb kho kher chu ei a han tuma ama ero chu a ei don chi ati chuan thelei rual ril cham tak mai chu ama a chuan an lo lang le thuta badui chuan chung thelei te chu a khongai le ta em a ke chuan ril cham hi kalatwa theisha mang chu heram hnuaya hian anni hi ril chamin ka kalsan thei lawani areng thuwa he bom hi magic bomb ani angin khokher ei tur chu kalanei vele mayang ti in angai tu a magic bomb a khokher te chu la chuakin thelei chung kwa te chu apetani ti chuan har zat na tam taka paltlang hnu in badui chuan atopa chuan an in chu athleng ve ta shama apadam lo khumbula chuan kal ngalin magic bomb chu a han entira kapa ilo tha em kalkonga pitar fing tak mai ka toka ani chuan he magic bomb hi min petani achunga hian I taksatana thatur cho thatin renga omachin ti in ashila apa ma a chuan magic bomb chu phur takin a han honga ma se abe se lo ulutukin bomb chung chu alo ruak vek mayani chuan badui chu atishil hai em a nilo engtin nge hetiang hi ani theizok pitarin min shilang khan ama mo tu hne na chau magic bomb hi kamang si a ma se alo ruak le vek box si ti in ril runa takin atap zoya apa dam lawa chanpui thei lawa wang chuan abe dongin alungai hle ani ma se chu milai tak chuan mi tu emo hian kongka chu andon kik dot badu inawa hon chuan ama a amitonte pitar kele thelei te chu an loading chap mayani badui chuan makati em a
nang ni mu enge thil zia hi a han ti chuan Peter chuan ole a tha enula ka shil ang che khan ama mo tu te hne na cheu he magic bomb hi I hmang ti ka hria lom tuna hian irin omna lo man chu I mungal do na ni kel hnu te te narial thingkung atangin theira te mim ra te kan lo ke nge ati a badui chuan an thil ron ken zakhau chu lom takin alo donga chung thil mang chuan apa tan in tur hrisel tak asiam tani badui thil siam apa in a hanin vele chuan adam ta sot sota alo hriselin alo chak thar le ta a fanungil nei le hmangai na nga tak waisen em bok hne na chuan lom thu a soi tamol mol mai ani apa lo dam that le ta ka wang chuan badui chu a hlim em a apa ber dam thatta ka chuan magic bomb chu ama mo to lo ti sha in an ina changa hlavak lo bol ho da na hmuna chuan avada a ho santani zumdong du am tak mai khan badui chu alo la zui ru reng mai alo ni a badu in magic bomb akal san vele chuan magic bomb chu alang ngal wata tuna chuan magic bomb chu kanei ta e kalau hausale zwal don ta ni hi ti in hlim takin a au chul mai ani badui chuan an tuk vera tang chuan zumdong chevel chu alo thlir renga anuya za hle a chan chu boma chuan magic om tak tak lovin mingil nei le thil phal tak ani na wangjok chuan magic thil chu alo thleng jok ani ti asia to wang ani ti chuan nula fel le thil phal mangai na nga tak badui chu apa nen chuan andam chungin lim takin anom ta zel ani